Huai Chet dan mak voi khat chu chak zo khot langwal pakhat Thlahrang anti hi chapchar kut mangin na rat khuwa azina chutia Thlahrang na shat khuwa azin chu alo cham rei ve ta hle maya chapchar kut an mang zo chu lo hal a hnai mai dona wang chuan apuzon kianga ho turin apuzon te kholam panin a chuak le ta a Thlahrang hi anupuin ramhuai azol niya mi ten an ngaya wangin an hlau pheng chuan tha an tum to a chutia a khomi ten tha hial tum ni oma an mana an phuar be a an dichima an nuisata an kho pasal thale daingul ani na po anupui chongpuya wanga za a hlo zo tak lo tang chuan chung ka bulve takalo ni nen lu han nga na tur dang nei lem ta lo chu apuzon kianga an khuwa atanga hlataka akho sa zui tangot maya apuzon la in Thlahrang laka huat na le en shan na thilung reng reng nei lovin chumi a hnekin khotlangina an en shan le tlangwal te po in rim tin an tin lo pasal po muzo to lo turia ka an lo ngai afanu huai te Nena inzawmna neih mi te lo ruk ngoi ngoi thin chu mangai saka nupuya te hial a han neia wang chuan chu tiang taka afanu mangai pui tu chu a en sangin a hlat phal ho lova afapa ang chi a enin alaka pani tling takle mangai takin a chen pui chhove ta zelani tun tuma po hian ani tar chak vak to lo chuan na rum le sham han thok theizia zang ani to lova Thlahrang zara lo an nei thei don chawani Thlahrang zinin hokong zo a khohar ru taka apuzon te kholam apan nak nak lai chuan amit tha chuan chongpui chu aron langa anin ton tir laya an mit mai in mu ton vel lai te chu a han chui kira inza ton le induru ton taksia an mit a in ton changa an lai lutuk an hanin nuile sukringo thin lai chu angai tua chuaka a han nuile suk thin a chang le chongpuin zola nei ti le ama chen chil tu an omani ti shemia lova alo om thei te khamakati in mi te thin shikron le hlatron nupuya a han nei ngot mai chu mak a in tiruve em boka ma se chu ti rual chuan chongpui mel that zia le du om zia te ami zia ngainat om takle hoi hom takte ami shing mishin na shima po a chung ril that na satak mina zongina an nei lo tur a mu saklat thina wanga mangai ani thu te chu angai tua Huai in chen silin lu khung lo ningat sela chuan lalfa patlang chang turatan puwa ei om lo le nulatlang thang hle tur ani zia te chu angai tua thleng zela aruk tak chuan adin hun le hring nun te hrep chu alai natin chel atiru ema alo mangai le nupuya anei ta hial po chu in chhirna nei ho lovin atong lawang ti te lai a hlau nu no ta zoka ma se engtika emo azo te laka tang chuan ala zalen vianga chuti huna chuan fanau mal tuan choin anna leng dun ve nge anga ama shelo tu te khu a nun thar le nuam tak mang turin ala pem pui de yang ti aswang tu ara ura ulaya khati te thuta aswang tu ana mitla zong voi le khata thai bawa an om ta mai khan alung te chu aron ti chathar le ta hiala chuta chongpui mitla wang chung chuan ka mangai hun thar le nuam zok nga ka kalo bai se thin zong kha a hlotlin na tura ka ven him zo lo che awangin min ngai da mang che o a han ti sapa a khu har lung leng chuan a hnukron ti ulin amit tui aron nampar para chu tianga engthil dang ma ngai tu lawa aswang tu na koma akal nak lai chuan shiat lo karin khua in aron thim nan nai tamaya chuta Thlahrang chu ron har chuak zok ang mai hian akal lai chu ading chota kol kil a han thlir chuan khua chu alo thim nai hle to ti chu a mu theya chuta khai o suang tu na mit thla Nena khokar kong hanzo me uzong shiat lo karin khua puin mi athim san mai do na lom le ati sapa khua athim tak ma a ria mun suala atuk jing ma taka kalle mai chu aril ruk ta a ti chuan a ma dewa korte tuirin chan tur chuan korkam hun remlaya chuan buk chu a han sual zunga buk aswal zo chuan a kota chuan mai a han chepa maubura cho a chum hui ruma asarep hon lang thaleng long pathum chu hemin zanria chu ai chun zom ta ngalani
a zan ri ei kham chu buk chunga po om lovin khua a vo dewa wang chuan meilum ai pa in buk kota chuan a thungoi rana thut pa chuan chu tilai kong alun lo em mai le tuma han phak le han pel po nei mi lawa anileng thak mai chu maktiru deuh hle main a chan chu tunang hun chap char kho thal bo ruak hi wangwat le thausi iloran nung an tlem hun lai ani awangin chap char kut man zuwa te chuan zin khothon hun nomber lai ani a khwal khua chung te tlo a zin ve wak an rik nak nak chu aring ru dewa chu tianga eng mongai tu a meilum hnung puaka khothlang lam hoya athut wang lai chuan kha iwa malve nangma chawin em ni ini ti in akal na tur kong lam ti sia tak a hnung ding lam sir zon lavak lawa tang chuan pawalai o sang khai takhian aron aw lova chu thom asiat vele chuan zahlira chu ain le hoi ngal thuaya ama aron betu chu tunge ani ti siat tumin amit chu alen pheizui ngal zata chuta ama aya upadeu to tur om mel pamel faiveng vong hian nui sang chung hian alam aron pan phei nak naka chupa chuan zahlira bul aron thlen chuan zahlira chuan kha khoilam atang ron thok nge mo ini a khoilam panzel nge mo i han tum chu le ti in nei tu chanchang tak hian alo chiao aw thuaya chupa chuan zalen khuwa chapchar kut mangin kazine ka ti ani hi na shat kholam pan tur ka ni e ti in a changa chu thu a han chiat chuan zahlira chuan na shat khuwa a cham laya a thian te pahni zik puya le lon chingana an soi fo tu vel an ti khani nge in a sia a chan po zalen khuwa chapchar kut mang tura apu te tlo pa azin thule asa id ber mai le apel chak ber mai aum lo hlana an lo pela an lo ti hlum chu awi tur sia an soi thin wangin ani chu tu vela ani aring ru ngal top mai ani chuta zahlira chuan keipo na shat khuwa tang chapchar kut mang zoron ho chuak ve chawasin kani zelen kho eb deuh mai khangpui kholam kapan ve me kani hi a han ti ve a tu vela chuan ani mo kut sa han soita ka chuan in khuwa ka thlen tu ka chol ei po om lovin in pasal tha te hnung zuin ka chuak ve ngal takasin ti in anui deuh ha ka tu vela chuan chu kan kum tin danin hual tu ngo abok khan in zuhlo cham liang mo ti in a han nui deuh hak haka zahlira chuan o ni e hual tu ngo tak kha chuan kan hlo cham der maya ma se in thenom khorama khan zik puyan tumpang chal lian zet atihlum ta hlova kan hlo cham hlen ta lo a han ti chu tu vela hlim mel sang chu makti na le poiti melin aron thak nga thuaya chuta ohoi kalozin chuak kher chu awahan poi tak em thian pazi ka salut lukalom cha khaka nei lawasin le ti in achek tlaka zahlira chuan e khai thian pa ka tui thol pani so lon singa pa kumthum zu ve ani so sare po ka hon chevalom zan in chu tu ma in phatsan lovin salu kan lom du na niang chu ti le a thut mun atanga tho chu arwala buk chunga tui thol pakhat zok chu awa choi chuaka mau thea chuan a han thlilung maya chuta khale i chol hal handam phot ta che ti in tu vela chu ape a asarep chu a hem zui ngal bok tu vela po chuan chu tia ho konga thian a han char le a chil lo ti put em thin tu tumpang sarep han thiala alu han lom chu alo poi ti hau bik lawa ti chuan hlim le in ngai tak hian an ni thian dun chuan ram hnuai salu chu an lom dun ta a an lukai chaulung leng vel chu an han zai dun le ri thin pahni chawan ni na a an hlimin nuam an ti dun ve hle mai nakin dewa chuan zan alo rei ta deuh boka zahlira chuan thiana hei hokong thui takla zo tur kan ni si a mutzai irel meang miang a han ti a chuta tu vela chuan mi isai por lu tuka kapumin apai seng haulo mai khoi nge ni mutti tuya kan daileng photange ti le thim thama mai cherpo chilawa daileng turaliam chu arwal ta ngala nakin dewa chuan tu vela daileng chu aron ho a ahakara satitang chu thingrang hian aron kher ho nuapa achak phut phurbok ti chuan mutzai chu an rel dun ta a reipo an mu man lo tia chuan tu vela chu arum dar dara
a hei hale pap thin chumi a han hriat chuan zahlira chuan thian pa nai neih ni tile amut na atanga tho chu a ruala tuvela la chuan chan poron chang pei to lovin apum domin arum dar renga chutia thok le khata engma nat lok pom lova a thian pa aron na thut mai chuan zahlira ngai chuti thalovin engwanga chutianga han om thut nge mo ani ti chu a chan om reng la sha thiam bok si lo ati ngeina shelo le ham heiru deuh bok si chuan tuvela na tuar chuti thei nei lo ti hriat tak hian a mel ngot ringot maya a han biak la in tuvela chuan a chang pe bok si lo biak khan omzia a nei lo wangin ngoi ringin a thut chil ngot ringot maya nakina phei chuan tuvela na tilutuk chuan tha po a nei to lova a thok te churon boin ani khwa lo chho zui ta zela reilo te a chat thlata der mai zahlira chuan chuti a thian pa a han chal chang der mai chu kai har tumin a han soi noka a aw ngek mai bok a chang le a han beng le nok thina ma se a beng har zolo ti chuan a beidong ta a beidon to pa chuan amar te chu dekin a han chian vela marreng nei to lovin alo thi fel reng to mai chuti te thuta a han thingot mai chumak ati em maya a chan le awang chu engemotak om tura ngain mei cher chu chi in a daile na hmun lam chu a han pan ngala tuvela daile na hmun a thlen chuan a daile na kiang loka chuan hnam tur hi alo oma atang chu alo in bal tharlam em boka chumi a han mu chuan zahlira chuan hei nge hiani hi ati sapa ni e khatia thimjinga tuvela daileng khan adailen zo khan thimjinga le ngal arui engma thilchik to heklo nam tur tang chu thliakin ha kherna atan alo hmang chu ni in apil le a hong te chu chakim seng heklo ha kher pa in atui chu alem mai kha alo ni a chu ani zulo nam to nen zu nen chuan alo thokna via waniang athi puita hi alo ni a chutia tumlo le rin lo tak maya a thian chhar thar akianga hlim taka riak tura alo ngeina a han thi san thut mai chu zahlira tan chuan makti lo ruala ni lova aril ru chu akal thui em mai bok tuvela ruang la lum wat chu en ran pa hian engtin chuan han tiangi mo zual kawin han kal donila satele sashing e haula in mithirim anron hre chakrau pui mai don si a zual kawaka thang hlanin anlo e zo vek palang ti a hlo om bok si heti hian han tlei war pui ngot donila zual kawakal tho angai don bok nen a engtia rem han ruat chi nge moni don chu o ti in aril ru chu a in sual boy noi maya chutia engtin nge rem han ruat sila thang tia ai ngai tu ara ura ulai chuan buk pon an mai chem chu lunga han vom deuh chorang mai hian aron ri dopa a trek chuai mai si chu aleng ura chumi a han mu chuan zahlira chuan miril ru boy lai a atu chu nge mo meite lo soi sani tile pona lo chua chu a han ruala ma se tu ma chu tianga mai han soi sa tur omang chu awa mulawa mai chu a chom tha a buka lu tum chuan a han ding mar trala chuti lai chuan buk chung lama chuan keper dup thom hi a shele ta buk chung chu athim veka wangin a chunga chuan enge thlengti reng a hmu theilo wangin eng emo thula man mai thei tur alo po alok sa mei cher chu a han sia buk lampan chuan a pheita thama buk chung a han lu chu buk la le chuata ringa achunga le dai de ngot aya tia change na pha mai an ni awangin tuvela ruang engma shelawa mutlon reng chuan ake chau chu leya chuan alo khong mai hini in chumi a han mu chu zahlira chuan makati in thiana e thi ton ni lom ni a han tiringota ma se tuvela la chuan atak sadang chet ei lo hian ake chuan le chu a khong le dot thina chuta le zahlira chuan ka kut charlu tuk hian marphu po a she to lo ani don hi kha ila thi reng hlai ne tile buk chung hun rem de ulaya amei cherken lai chu rem takatun a han ruala tuvela chu soi har tumin a han beile ta reingial soi har tuma abaya au lau reng hnu chuan tuvela mit alung phu a hmu to lo hnuwa asiam sak to chu mumal nei lo hian aron meng kho pok maya chu vele zahlira chuan e khai thiana
ilo har chuak le ta mo min kal san dei to emoti in ka khu alo har manasin ti in tuite chu a han thlit saka in tir tumin a han pe thuai thuaya ma se tu vela chuan buk chunglam chau chu mel kho pok rengin mit po khap lo chuan amut ngain amurenga zahlira thu soi po chu sia omang po chuan a om lovani zahlira la in ana kha ana ema ala har chuak chiang lovani yang ti in a har chu hun ngakin mau theya atui thlit chak chu akeng ran renga ma se engma chet e po tum lo le mit po khap lova a om ngaya a om reng mai chu a ngai a thale ta chi lova chuta abana kaya kai thoa ti har tumin aban chu hanlak maya tum ngota tu vela chuan pangtilum reng reng chu lo nei to lovin aban te chu alo vot fek to a khongin han kai mar mai mai thei po alo ni ta reng reng lo chu thil a han sia chuan zahlira chuan mak ati in enge tu vela chunga chuan thleng ti chu angai tu a taksa chu mithi taksa vekani to ti laya amidla chu khap e lo hian ameng kur reng boxi ake aperle du thin bok nen nakina phei chuan tu vela chuan mishing atling to lawani di chu achiang tel tela chu chuan hlauna ron nei tirin tu vela bula athureng chu athau loka amei cher tun chula in pona achu san ta daya pon mai enga chuan buk chunglam mel pheile zau zau thin chung hian enge a han tiang ti ngai tu in hlauru tak hian achu khur deuh dat data chu tiang thil chu ala mu ngai lo awang le ala hriat ngai me lo thil ani awang kara ama ala mel hriat ngai lo le ngal chu a hlau tel tel maya abuk chunga lu le chu atum hian atum chin to hau lo khuwa avar ma chuan adu du dana om mai turin a omin a om tir tangot maya nakina chuan buk chung lama satlo khong vek to ake han koya atha ron rituar tuarang mai hian ru chuk tu ari pop pop thom chu a sheta chu vele lauru deuh chung hian enge thil thlen dan ti chian turin mai cher nen chuan buk chu awanhai phai shet sheta buk a thleng phei don hnai tia chuan buk kongka chuan tu vela chu aron dak chuak vung tamai amit menga chuan engma han hmule shemel poi apul lova ama luka tu vela ding ran reng po chu mu angin a om lova mun hladeu lam en ni om tak hian adak deuh wawa muang chang hian aron pen chuak chut mai a pen zong la chuan aru chuk tua khong to tang ruwa ri chu ari rop mai boka zahlira po chuan a hlau ang aya a ko sak dana hlau om lam a pol lova a hriat chuan a hlau na chu are dewa makti takin tu vela pen chut chu a en ringot maya chuta le tu vela chu pona chuan aron pen phei chut zela akal dan po chu mishing han kal dan phungpa ngai ni lo hian a ke khai te reng chu a khong au maya zahlira chuan engtin tak kho sa zelang mo ti in engma ti thei anei lo zia a hria ta wang chuan a kho sa zia chu a thlir top maya chutia zahliran engtin tak om zelang mo ti a thlir lai chuan tu vela chu a mazon a zel chuan a pen phei nguta a ma a mei pui in chep hlua po chu a muang poina om lova hel po tum lo hian a chil phei nguta a pen muangin akal muang mai sia maya chuan a ke chu a ro ri sora a in dai hui rum mai bok zahlira chuan mishing taksakang rim a han hria chuan mishing taksakang hui rim chuan a luak ati chuakin a uak tur maya tu vela la chuan sa ti mel po pulo hian mei chu adai chut reng mai bok si nakin dewa chuan mei chu akal kan ve thei ta shrama ake pha kang sor min vek chung chuan a hmalam pan chuan akal phei bo zela zahlira chuan khoya ange mokal a han tum te reng le heti te chuan hlate khuwa a thleng thei hi alang khoi nge a chin shilawa lo ngot zong a thadon love a chin she tur tala zuizel thei turin mei cher kan pu belange ti in akal muang bok nen alan thei chung zong chu mei cher pu na atan a han manga mei cher pathum a pu zo tu po chuan tu vela chuan mei engin a chun phak chin po chu ala pel phei lova ti chuan zahlira chuan mei cher pakhat chu a han chikaya tu vela hnunga chuan engemaw thula sa huai le thil dang aton pal hlawa in venan ti in ipte pui akin a silai chu mei cher pu asa nen chuan a putel ve boka tuife anin zui hnu chuan tu vela chuan kor khokruk zat lam chu panin
chuk pen thlak le ta chut maya zahlira chuan a mu phak to ka tang chuan a chin a hlau palanga aruang chu mu zo lovin apil bo mayang ti hlavin veng ti hlauru riau boxi chuan a zui ve zela tu vela chukna chu mishing tan po in thazau le khama che theidu tan lo phei chuan hankal na mai chi ni po in alan lo nen tu vela la chu zola po kal thalei theilo ang maya kal chut si kha tluk po tum ei lo hian a khok rok le tluk mai ol sam tur la po chuan tluk chu khoilam a kal that theilo ang chut chuan a chuk thla chuta oi bak bahai la po chuan che sual ho lovin engma hanin mantang ei lovin akal theizel me boxia chu zahliran a mu chuan eng thila nge mo I han chan tak mai le ti in mak ti tak le Chet sual pal hlau takin azui thave zela kham khokrok le oi bak bahai an pel thak to nu chuan kortui omlo na mun hi a thleng thla a chuta chuan zahlira chuan tuvela chuan engtin nge Chet alak zui zelanga engtin nge a hun man top don ti chu angai chang zela ani na taka chuan chulai hmuna chuan du tok to in a ko chunga mi chuan chua san to se ti chu adu ber ani a chan chu a ruang zon chuana a hlat to dona wangle a khir to dona wangin a ruang lak chua mol mai chu a hupur ber mai chu ani a ma se eng ang po in du thu han sam vel ma sela eng ti kong ma adom din zo lo tur le a tu hnuai thei lo tur chu adu anga om tir thei ani lo zia a hria ta wang chuan ati thei nei lo lutuk chu a bei adong rum to a tu vela chuan kor khokrok tak mai chu a zo thazela zahlira po chuan a hnung hlavak lawa chuan a zui ve zel bok chutia muang changa anin zui thak bo hnu chuan kor chu alo topa lengkir sang em mai hi alo oma chu lengkira chuan akaliam mai don nge engtin nge akho sak zel don ti chu ngai changin lengkira akaliam mol chu a hlavin zahlira chuan ip choi chung hian a thli renga tu vela la chuan lengkir chu apan thla chut zel boxi lengkir ko mor deuh maya chuan azu ding ta vung maya lengkir la chu asang thokhat viawani ti hriat tak mai hian a hnuai lama tang chuan thli hi aron tho chau vuka tu vela puan ven tlang chu aron chem phet saklap mai tu vela chu lengkir ka wa chuan ading tau renga ma se a che zia chuan lengkir kalliam mai chu atum hmel talo a in herle chuta lengkir ko tlanga chuan veilam panin a pheile ta chuta zahlira chuan awa han ti ziangai em alo ti sapa thuiwak lo lengkir kawa a phei chut nu chuan tu vela chuan lengkir chunga mong kung lian zet mai lengkir chunga zar phei duai mai hi apan phei le a mong kung a thlen chuan chu mong kunga chuan alon chho troya akak pui a thlen chho chuan lengkir chunga zar phei zar lian deuh mai lam chu a hoya chu zara chuan akai phei le ta chuta chu mong zar akal phei chut lai zahliran a thli reng lai chuan tu vela chuan a ler buk lai chu a thleng phaya ta chuan dingin azar te deuh lo troi deuh laya chuan fel deuh hian a thu a ta chuan rem deuh le thlina deuh poina a chem po a tlamai mai theilo tura ngetin om hmuna siama ti chuan nem deuh mai hian amuta ar mai chutia tu vela mong lera amu ar mai chu zahlira chuan reingial a han thlir hnu chuan a ko chunga mi chuan a chhuah san tu ani ringin mei cher chu leya chuan a vit phuna ama thingthiam tak alo ni bok nen mei cher enga chuan mong zar chu zo phein tu vela ruang chu a chiana amit te po alo chingin muhil ang mein alo hadam siai meya chuta zahlira chuan ole heta hian ka thang che nak diploma thian tenen kan ron la don chenia ti in a chuksan le thuaya ti chuan zahlira chu buklam po pan to lovin zual ko turin na shat kholam pan chuan aliam ta wanga